Awle, AMC inthlan kan nei zo tawh a, reaction video kan nei khat khawp mai a, hemi chungchang hi reaction tawi te han nei ve tai lai thain ka hria a. Ward number 1, 2, 3, 4 hei kan hmuh ang hian ZPM in an la vek mai a, ward number 9 ah hianin mnf in la ve leh in kan inthla zel ang a, kan inthla zel ang a tichuan hei ward number 19 ah hianin Doctor Lalmalsawma nghaka tih hianin Congress ticket in nena a rawn chang ta a ni. Tichuan hei Samaria hian han en ta ila kan hre theuh tawh tawh hei chu Congress in seat pakhat an la a, bjp in seat engzat mah an la lova, mnf in pakhat an la a, zpm in 17 an la bawk a ni. Hei hi result a ni. Tichuan le hemi inthlan hianin boruak a nei lian khawp mai a hemi chungchangah hianin pawl te pawha a awm tam viau a youtube lampangah te pawh youtube channel thenkhat te chuanin opinion poll ti mai thei ang aw khami vote theihna ang chi ang kha an siam a tin facebook lampangah pawh hmuh tur awm bawk a nih kha tiang te kha a ni a khami poll a kha thenkhat chu rin tlak viauin ka hria chhan chu zpm khan vote an hmu sang thin hle mai a tichuanin hei inthlan a rawn ni a. Result te ka han hriat takah chuan zpm hianin nena chiang takin an chang tih la kan sawi sual awm lo ve tiraw. Tichuan hemi chungchangah hian thil chiang ta rengah chu inbeihna hi ball mawl kan tih fo thin hi a lo effective ta viau lo a ni. Tun hma te kha chuan ni e kan hre lem lo va, lo effective viau pawh ni thei a social media chak hma kha chuan mimal taka han inbeih chi ang te, Khatiang chiang kha mipui hian eng teh vakah hian kan lo ngai vak tawh lo. Mipui hian kan lo filter thiam tawh hle mai tih hi a lang chiang a. Opposition pawn theih tawp an chhuah a, ruling pawn theih tawp an chhuah a. Tichuan han inbei viau thin mah se zpm chuan hei hnehna chu an chang chu a ni a. Thenkhat chuanin party thenkhat chuanin ih seat kan la zo deuh vek ang, seat chuti zat chu kan la ang an ti a prediction kha. A kal sual ve nasa khawp mai hemi result ah bik hi chuan maw tiang te kha ania a lawmawm ka ti hemi result atang hian chhan chu inbeihna naran inbeihna satliah leh ram hnuk khawih thil inbeihna hi mipui hianin kan thliar thiam tawh viauin ka hria a zpm rawn sorkar hi a tha e tha lo e ka tihna ni lovin inbeihna hrang hrang kan hria a mimal anga inbeihna te Khatiang kha engmah awmzia nei lo a ni tih hi a rawn lang chiang hle in ka hria a ni. Tichuan tun ang lai chuan AI te kan hmang tawh a tiraw AI hmang te a inbeihna te pawh a awm a ni. Kawng han tihchhiat te hi awl tawh a AI angah chuan maw kawng diak han siam te pawh hi awlsam deuh mai nia. Khatiang te kha a ni a, marawh chu tunlai khawvelah chuan mipui kan lo fing ta hle in ka hria. Ih khatiang te kan thliar thiam a, tin AI kan sawi takah chuan Hei inbeihna thenkhatah hi chuanin nia AI te pawh an hmang thin tak nang a, hetia kan sawi takah hianin ih kan inhrilh fing ang tih te pawh a hlauhawm a. AI a nih hianin ih hei entir nan Gemini te kan lo hmang a nih chuan Gemini logo kha a rawn awm thin a nih chu. Khatiang te kha remove lem hlei lo khanin thil eng emaw kha chu hmuh tur te pawh a awm ve zeuh zeuh bawk a social media chuan maw. Hetiang te kha a ni. Engpawh ni sela zpm an sorkar a, enge min thlenpui ang tih hi kan lo chan a ni ta a ni. Mipui lampang chuan maw kan beiseiin pha ang em, beiseiin pha lo ang em tih kha pawimawh dawn ta a nih chu. Ih tha taka hna an thawh hi chuanin mipui hianin an vote mai a ni maw, an vote mai. Chu chu ka hmuh dan dik tak a ni. Tichuan le hei inbeihna hrang hrang hi tunah hian a rawn tam leh ta viau mai a entir nan. Hemi leichim chungchang post te pawh hi Kan lo hmu a, tichuanin hetiang hian post kan hmu a maw? Chuanin hei tui let hnuah a vawi khat nan zpm sorkarna hnuaiah tui vai lei chu truck in a zawh chim e a rawn ti a ni. Tichuan comment section hian en ta ila maw? Comment section hian en ta ila a leh thawr mai a, party nge a zawh tu thiam loh i tih tih te maw? In role play a thin lutuk avang alawm MC ah pawh in mualpho le in la sim thei chuang bawk si lo in sorkar leh In sorkar leh har ngawtin ka ring e tih te a ni ta a ni. Tiang hi ni deuh nuaih mai maw? Kan en zel anga opposition lam atang hian awmze nei deuh zawka sorkar lai bei tur hi in awm ngang lo em maw ni le? He bridge hi Manipur lam chan a ni tih hi i hre lo a nih hmel tih te a ni ta a ni. Hei he thil hi Manipur a thil thleng a nih hmel riau a maw he thil accident thlenna hi? Ah accident hrim hrim hi pawi khawp mai a hetiang accident chhiatna rapthlak lo thleng hi. Hetiang hi nia ball mawl kan tih thin a chu maw? Social media party politics inbeih nana han hman zel mai lai hi a fuh lo hle in a hriat a ni. Thu dik te chu lo ni se thu hran a nia. Tichuan hei tiangah te pawn ti hian kan hmu a ni. Kum hnih pawh a ral hmain a chim leh ta rup mai. Zpm sorkarin nuaih zanga senga lei dawh chu kum khat leh thla thumah a chim a rawn ti a ni. Tichuan a dang hi en zel ta ila tiang te hi rawn ni ta a ni. Lang leh nghal tur hian dawt hi an sawi mai zel si a. Mnf fake unity bridge Mizoram leh Manipur inkalpawhna tuivai lei truck in a zawh chim an rawn ti a, chuan enge a reality zawk hi maw? Real Unity Bridge As on April 2026, April 2026 a a dinhmun mek a chu hei hi a ni, a rawn ti ta a ni. A chim hmel loh viau mai bawk sia hei Unity Bridge Tuivai a rawn ti a ni. Tichuan hei tlai hi Zalen dawt in a mi an thlalak rawn attach a kha screenshot in tih hian an post ta a ni a. Tichuan hei thil hi Zalen lampangah hian kan zawng a, ka hmu mai lo tlat a, engtin nge a inziah dan taka hi maw? A dang hi en zel phawt mai teh ang aw. Tuna lei chim te chu Manipur ram chhunga mi Kuanggin leh Singzawl inkar ami a nih hi. Manipur ah khian tuivai lei hi vawili vel kan kan thin. Manipur ram chhung khuang Khuanggin khawbul bridge zawk a chim aw an rawn ti a ni. Hei hi eng nge niang inbeihna mawl ang chi kha a rawn ni leh maw chu tih theih nih chu maw tichuan hei mnf dawt post an rawn ti a tiang hian a rawn post a ni umm kan chhiar vek lo ang aw tiang te hi a ni hei hi nia a tir bera amc IMC ka rawn tih chhuah chhan a kha maw a chhan chu hetiang anga tuna mi kha tak tak ni turah a ngai ta ila maw khatiang anga bawl mawl tak taka inbeih hianin tu party tanga rawn chhuak nge eng facebooker nge chu ka hre chuang lo va, mahse lei chim miah lo han in chim tir ang chi ang te, hetiang chi thil lang leh nghal tur maw ah thil chiang deuh a rawn lang leh nghal tur ang chi hianin party hi a siam tha lo va, party dinhmun hi chawi sang hauh lo va, tin kha eng nge nia inthlan hma pawhin ih thu dik nge dawt ka mumangah chuan han ti ang chi te, khatiang chi ang hmang khan sawrkarna siam hi a harsa a ni tih hi. A rawn ti lang chiin ka hre em si hian maw? Chu chu nia ka rawn sawi chhan a chu. Ka reaction pakhatah pawh ka lo sawi tawh a, Pu TBC a chungchang zep thu cheng lo. Chief Minister Adviser pakhat chu chumi zat chuanin ih a office a rawn zawm leh tih ang chi te ih proof na awm chuang lo maw? Khatiang chi hmanga inbeih hianin thil hi a rawn siam tha lem lo. An party ho a rawn vawrh chuang miah lo tih hi a rawn ti lang chiang a nih chu. Tin, inbeihna ah pawh class ve deuh hlek hi hmang ve tawh ta ila. Maw politics a inbeih dawn pawh hian ih rintlak a ni ngei a ni an tih tur ang ching te hian awm ta se lang chuanin khami a rawn attack chat chat tute party hi chu an rawn invawrh kang dawrh dawrhin ka ring a ni maw ni lova enge eng chika han keu chian a han zir chian a thil dik tawk lo ni leh lo thin hianin a hnuk hniam thin a ni maw frank takin ka sawi ang. Party thenkhat te hi chu an Facebooker kan ti dawn a mi? Hetiang chi te hi eh instruction an inpek uluk deuh chu ngaiin ka hria a, hei Facebooker te an pawimawh lutuk a nih chu. Eh party dinhmun chawi kang a chawi sang thei tu a nih lai hianin nasa taka tihniam thei tu an ni bawk a ni. Tunah hianin AMC inthlan result ah zpm in hnehna an chang a, opposition lampang chuan intikhan seat khat ve ve, Congress in pakhat, Mnf in pakhat an la ta a, inbeih vak vak awmzia nei lo inbeih hianin awmzia nei lo a ni tih hi a rawn lang chiangin ka hria. Aw, ka tih zawng kha tun tum video chu ni phawt rawh se.